last episode khan ziafan ale BOA chu lowin hawin BOA chu ziafan alaka chun athin rim hlea achan chu ziafan an dimon ho ahwat wangle a soi chiat pai em wangani ziafan apo BOA laka chun alung oi vak bik lo ti chuan BOA chuan ziafan alaka chuan thin rim hle in ziafan chu akal san ta a Rosie kha lo langin ziafan chu angai to ema wangin training po alo training tha thai lo ziafan po BOA na kalsan nu chuan dora kalin thingpui alo ina lingeri chu angai to hle chuti lai chuan me pakhat hi lo kalin ziafan chu khuinian sekatanga local ini MT in a hanzota ziafan chuan mak ati hle engtin nge ishiat alo tia chupa chuan hetatang hian khuinian sek chu anaya lom ka hmu dan che chuan mi inzirna sa takni in ka hria che ti pa chuan thingpui chu athli a aming te chu a hanzot ziafan chuan ziafan ani thu a han shrila chupa po chuan renuang ani thu a hril ve bok chu mi hnu chuan mi pa ngai ve mai ka ni a ma se lekha ka chiar na sa hle chu wang chuan iwaipon hi makkati hle mai iwaipon hian ithisen a hip to MT in ziafan chu a hanzota ziafan chuan renuang engthu nge moi soile ti in a hanzot le renuang chuan ka hriat so lo chuan iwaipon hi treasure pahnih manga siam ani a he lunglu hi hinjinga lunglu blood checking pills atanga siam ani renuang chuan hinjina ru ro chanchin te chu hrilin ziafan chuan pu ka amu dan te kha angai tua renuang chuan he stick hian a mang tu te thin rim na chu athunun thai thu ziafan chu a hrila destroyer of salt ti in an soi thin achan chu niango salt mana siam ani awangin chu thu ziafanan a hriat chuan mak ati hle Dragon Peak Masterin asoi Dark Weapon ati te kha ngai to in Dragon Peak Master khan lo soi dik ani mo atia ma se a weapon chu demonic weapon ani ti aring khallo achan chu demon ho an suala wangin renuang chuan an sek dang treasure dang lambik nei te chu an tha thin thu a han soya ziafan chuan machine te cultivate dan chu a tha demon chuan mi in that thin a han tia chu thu renuangin a hriat chuan sakai bak nein sasupui a aya chu wang chuan sakai bak nei chu demon ti na emni sakai bak nei chuan apum no pornan sasupui chu a that chau ani lo chuan adam kho chhona pongdang o om lo chu wangin mi a tha chuan misual emo mi fel ti na emni ti in ziafan chu a han zota ziafan chuan renuang chu demon ani ti a hre thiam ta atira renuangin a weapon chungchang a soite chu dot tura angai pha ziafan chu renuang alaka chuan athin rem hle achan chu renuang chu demon ani ti a hriat to awangin renuang akal nu chuan ziafan chuan a weapon chu a han ena demon weapon po ni se thatakin ka mangdon ani a han dia chuan dor chu a chhuasan ve ngal renuang kha lo lang le in ziafana en thlaturin a chiar lo te chu atira achan chu ziafana chu an seka lut tura adu wangani renuang kha an sek master alo ni renga chu wang chuan a chiar lo te chu ziafana en thlaturin atir
renwang chu bioi hna chuan avokala an seka lut le turin alo hril bioi chu aril ru a buai hle tuna chuan chung kwa po ka nei to lo kanu thi nu khan a thil nei zong zong iti chheveka a pangpar huan ngei nat ber po ti in pangpar huana chuan bioi chu alo oma renwang chuan ati chiat chan chu anu angai ati zol lo nan ati chiat thu in alo hril bioin chu thu a hriat chuan alung chu a che hle ti chuan apa bola chuan an seka a let le tur thu alo hrila renwang chuan ziafana a hmuh thu chu bioi hna chuan a han soya bioi chuan chu thu a hriat chuan alom hle bioi chuan apa hna chuan ziafana chu kan seka alo lut do nem ti in a han zot renwang chuan tuna chuan ka hrebik lo ma se ziafana waipon kha thisena atui halna apung tel tel dona chu wang chuan kan seka hian alo kal nge nge yang a han tia chu thu bioin a hriat chuan a hlim hle ziafana chu a hmangai wang ani ziafana khopuya a kal chuan tu ma an lo om lo notice a thu in ziak chu hmu in khopuya 3 tel fox demon an om awangin mani ina om tur chuan an lo ti a asira chuan putar pakhat chu lo thu in putar hna chuan thil om dan te chu azot putar chuan khunian seka tanga local ini tiro a han ti chuan ziafana chuan a hre thiam lo hle engtin nge i hriat alo ti chuan no pang chuan i thom no atang khan a hriat thai alo ti putar chuan no pang chu kalson tur chuan alo ti a putar chuan ziafana hna i hun kal to le i ma hun hriat i du em a han ti a ino pan laya i hun ton thalo tak awangin chu chuan ati chak thei lo che ani a han ti ma se ziafana chuan putar thu soi chu a oi du lova putar chuan i hun kal to ka soi kha diklo a omem a han ti chuan ziafana chuan a ring ve ta deu ziafana chuan engtin nge kama hun chu ka hriat lok thayang ti in a han zota putar chuan ka hrilang che ma se 10 coins min pek anga yang alo ti ve thung ziafana chuan 4 coins chia alo na ya tar chu ape chuti lai chuan varza sek an lo kala ei tur min pek chuan 19 fox demon te chu kan tha sakang cheu ti in mi pui te chuan an lo rem tia putar chuan an thi tur thu in alo hril ma se putar thu soi chu an lo ngai thlak sak du lo ziafan an han hu chuan huinian sek ami ini tiro ti in demon tha puya chuan an soma ziafana po chuan rem lo ti in putarin ziafana chu in ngai to thaturin alo hril ma se ziafana chuan athu thluk na chu a thlak du lova ti chuan demon that tur chuan an kal ta ngal no pang chuan tinge kal lo tura iti demon lo om zia I hre ve tho sia han ti chuan putar chuan ziafana chunga chuan rin na anga thu in alo hril